hian Hebrai bung 12 chang khat leh chang hnih thu hmanga Pathian thuchah kan zir ho theih ka beisei a. Hebrai bung 12 chang khat leh chang hnih thu hi i lo ngaithla ang u. Chhiar ang. Chutichuan chhungpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avang hian min ti hnawk apiang leh sual keimahnia bel tlat chu i dah ve ang u. Keini Isua kan rin a siamtu leh tifamkimtu lam chu enin kan hmaa intlansiakna tur awmah hian chel takin i tlan zel ang u. Ani chuan a hmaa hlimna awm avang chuan mualphona chu ngainepin Kraws chu a tuar a, Pathian lam thut pah ding lamah khian a han thu ta a. Pathian kan chhiah te Lalpan kan zat tan a tharin mal min sawm sak rawh se. Isua kan rin a siamtu leh tifamkimtu lam chenin kan hmaa intlansiakna awm turah hian chel takin i tlan zel ang u tiin vawiinah hian Hebrai ziaktu chuan kan zamah hian min sawm nawn leh a ni. Engvangin nge min sawm ni ang aw? Kan khawvel dinhmun te kan thlirin nangni America ram chu dah tha leh keini Burma ramah pawh Democratic Society kan din chho ve mek a, mipuiin beiseina thui tak kan nei a, a beiseina thui tak nen kan thlir a, emaw chang chuan kan hruaitute chungah kan innghat ta, mahsela kan beisei ang vekin thil a la thleng lo tih chiang takin kan hmu. Tichuan khawvel huapa kan thlir pawn khawvela mihring 43% te chu kum 25 hnuai lam mi an ni a, chung mite chuan he khawvel hi an chen a, tunlai tawngkam takin digital world an tih an chen a, an inkawmhlimna chu social media kan tih te, mobile phone, computer, internet kan tih te, facebook te hmangin hlim takin khawvel hun an hmang a. Kan thian pakhatin tunlai kan thalai ho pawh hi an mobile phone hian an kun ngur ngur a, an kiang mite be mang si lo hian hla tak tak a mite hi an be lawi si a a ti a, a dik viau in ka hria a. Hla tak tak a mite an be an kiang a mite eng nge an ni tih hre si lo in khawvel hun kan thalai ten an hmang a. Chutih lai chuan entinge keini IM CCA he kohhran te hian a hman ve ang tih te ngaihtuah a tlak a. Khawvel hmun tinah khawte kan tlansan a khawpuiah kan lut a, kan khawpui nun chu inpawlh sawk nun, culture awm lo, a borderless culture an tih zawng zawng chu niin vawiinah kan nung kan khawsa a. Thenawm in mamawh tan lo in tunge ka thenawm pa pawh tiin hremawm lovin kan awm a, chutih lai chuan kan rawngbawlna kan mission hna hi engtinge kan kalpui ang tih te ngaihtuah tlak tak a niin ka hre thin. Harsatna chi hrang hrang avangin tunlaiah refugee kan tih, diaporas kan tih a dinhmunah mi tam tak kan thleng a, vawiina mite pawhin mi tam tak kan ni awm e. A report pakhat chuan tunlai hian khawvela refugee nuai 230 aia tam an awm a ni a ti. Chutih laia keini dinhmun te hi enge ni ve dawn tih te kha vawiinah hian kan hriat tho atan leh Kan ngaihtuah thur thil tam tak zinga mi a nih ka ring a ni. Leng pawh ni se khawvel chu eng ang pawn lo kal ta se la, vawiin hian nang leh kei hi enge kan nih? Krista hmangaihtu a hnung zuitu, a rawngbawlna chhunzawmtu, a nghawng kawl mahpuite leh a kraws putute kan nih si chuan enge kan tih ve tur tih hi vawiinah hian chiang taka kan ngaihtuah dan ka duh em em a. Chuvan hei ngaihtuah ten Krista hmangaihtute chuan thlarau bo an hmangaih thin. Pathian hming fakin awm rawh se. Krista hmangaihtute chuan thlarau bo an hmangaih thin a, an hriat ngai reng reng lo kuan lungfilah chuan rawng in rawngbawlna hi chu mi nun kawng chu a ni awm mang e ka ti. Chu mi nun kawng atan chuan in hriat ngai lo te hian kum tin dollar engemaw zat in rawn thawn chhuak hi a mak mang e. Tunah hian a rah la chhuah lo mahse chhuah hun a lawm dawn a ni. Taima takin thawk ila a rah chu a la chhuak dawn a ni. Lawmna ken chu rawngbawlna hi a ni tih ang deuh khan kan rawngbawlna hi min ti lawmtu, min ti chaktu, kan tawngtaina ti tamtu, kan thawhlawm ti phungtu a nih theih hi vawiinah kan beisei tlat a ni. Francis Asbury an tih America rama chanchin tha hril tura hmingthang England ram atanga lo kal, Methodist Circuit Riding Preacher an tih chuan kum 50 chhung he ramah hian rawng a bawl a, kum tin. sakawr nen mel 6000 chuang khualzinin chanchin tha a hrilh a. Tichuan, a rawngbawlna a lo tawpin travelling preacher a tih mi 700 a lo nei hman a. America rama thlen hlimin Methodist member 600 a nei a, kum 45 rawng a bawm hnu chuan mi 2,000 a lo nei ta a ni an ti. Lehbul ṭanna chu te tak te a ni a, a tawpna erawh chu a lo ṭha a ni. Vawiin kan bul ṭanna chu member la nei loh ni mahsela, kan tawpna erawh chu Lalpa zarah a ṭha in kan beisei a. Chu mi ṭha beisei chung chuan vawiin hian ke kan pen a, rinna aṭangin rin leh zualna kan beisei te chu thil awm beisei a, rinna chu thil kan kan hmuh loh te thil a awm ngei a ni tih rinna. Kan la hmu lo te chu a tak a ni tih hriatna ah vawiinah hian kan innghat a. Chuvang vawiinah takara an tih Kristian mi ropui chuan hetiang hian a tawngtai a, Lalpa, ka rilruah hian thlarau bo veina min dah sak la, chu thlarau chu keimah hmangin i hmangaihna lantir ang che. Keimah lamah ka ti ve theih tawk ka lo thawk ve anga, Chung thlarau chu i hnenah ka rawn lan theih nan a ti a nih chu. Le chu chu vain an kan tawngtaina tur a nih ve ka van ring em? Kan rilru hian thlarau bo hmangaih theihna Lalpan min dah sak loh chuan khi kan rawngbawlna khi kan la beidawng mai ang. Amaherawhchu chu thlarau bo hmangaihna min pek erawh chuan rawngbâwl zel duhna Lalpan min siam sak ang a. Chung thlarau te chu keimahni hmanga kan hmangaihzia, Krista hmangaihzia an lan a lan theihna turin vain i tawngtai zel ang u. Keimahni lama kan theih tawk kan lo tih ve Lalpan min phut a, chu thlarau chu an hnenah a, chu thlarau chu Lalpa hnena kan hruai theihna turin a ni. Le chu van vawiinah keini hian enge kan tih ve theih a tlem hle a ni. Mahse thil tlem te an ṭam chi ang lek chu Lalpan thil ropui taka a siam duh chuan chhangpel panga leh sanga pahnih chu Lalpa mipui sanga hrai nan a hman duh chuan vawiinah kan rin kan beisei kan inhlanna hi mihring ngaih chuan a ho a ni mahna Lalpan thil ropui tak min la siam sak kan beisei tlat a ni tih hi vawiinah kan ngaihtuah tan Kan duh em em a ni. Le kan Bible chang chhiar tak kha Hebrai ziak a nih kha hre reng ila. Hebrai ziak hi thuthuk phum tam tak a ni a, amaherawh chu tu hnena thawn nge tih pawh hi a chiang chiah lo niin a zirmite chuan an sawi thin a. A chhan chu chibai bukna pawi awm ve chuang lo va, tichuan Hebrai ziak kan ti na a, a chhuangin Hebrai tih pawh a awm chuang lo va. Engpawh ni se, ringtu pawl tu mi emaw emaw hnena thawn a nih te erawh chu a chiang a. Chutih rual chuan tu ziak nge tih pawh hi a chiang chiah lo va, amaherawh chu a a chhung a thupai te leh a thuthawn hian thu tak a ken avangin Lalpa ropuina a ti lang a ni. Tichuan kan Bible chang chhiarah khan chhungpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avang hian a ti a. Chhungpui nasa tak ang thlirtute, Vawiin hian chhungpui nasa tak ang thlirtute chu tute nge nih? Rinna neia khawvel chhuahsan tu bung 11 a a sawi te hi niin zirmite chuan an ring a. Tichuan thlirtute a tih hi a sap tawnga witness a tih thuhretute an niin an ring bawk a. Chuvang vawiinah chhungpui nasa tak thlirtute tih chu Khelmualah mi tam tak an awm a, mi tam takin an thlir ang lam ni lovin an rinna avanga hriamna tuartute chu keini tan min fuihtute an ni a, chu mite entawn chuan i kal zel ang u tihna ang a ni e, tiin a hrilhfiahtu chuan min zirtir a ni. Chuan mina hmuhnawm eng a min lo thlirna lam ang ni lovin Hebrai bung 11 a mihrat khawkheng lo kal tawh rinna kan pate zawng zawng an nunzia te A, an tuar zia te, an hlawm zia te en chung rengin he khawvel en rawngbawlin mission field ah kal chhuakin ram khi mi vei zel ang u, kan rin a nun hi i lan chhuah tir zel ang u tihna an tluk a ngai thei ila a thawm e. Tichuan min ti hnawk a biang leh sual keimahni bet tlat chu i dah ve ang u a ti a, tah hian min ti hnawk a biang sual keimahni bet tlat chu i dah ve ang u a ti a, Krista kan lo rin ve leh khan sual hi kei aman a lum thla mai lo va. A sual hi kan lo thianghlim ta vur mai lo va, mahse lengin chu sual erawh chu keimahni hian kan dah thlak ve a ngai a ni tihna ang tluk niin ka hre thin. Chuvang ringtu nun chu sual do nun a ni an tih hi a dik viauin ka ring a. Ringtu chuan sual hneh sa kawng mama a kal mai lo va, chu sual hneh sa kawng mama kal mai lovin ringtu chu Pathian khawngaihna'n a kai hruai a, khawngaihna avang nitin sual a do va, a hneh thin e tiin a tluk zawk niin a lang a. Chuvangin nang ringtu, kei ringtu hian Krista thawh sa kan rin an Krista thawhpui kan nihna lamah te, Krista thawh sa kan rin aiin Krista nena huaisen taka ral kan do zelnaah hian hnehna kan chang thin a ni. Chuan ram thim rawng kan bawl kan tih pawh hian a eng sah kan la bawl mai lo a, ring lo mite chuan an lo rin theihna turin kan thlem a, kan bei a, theihtawp kan chhuah a ni hi tih te pawh chu a sawi chhunzawm theihin ka ring. Le, Isua kan rin a siamtu leh tifamkimtu lam chu i en ang u a ti a. Heng thu hi engemaw hun lai khan kan ramah pawh theih tawp chhuahin kan sawi ho thin. Vawiinah kei a hriat fiah ve dan chuan Isua kan rin a siamtu leh tifamkimtu tih chu Isua hi a bul tumtu a ni a, tuna kan nunna pawh a ni a, min hruai zeltu tur pawh a ni. A bul atanga tawp thleng hi Isua a ni a, kan rin theih nan te, kan rin zel nan te, a tawp thleng rinawm taka kan din ve theihna tura kan mamawh chu Isua a ni. Second khat, darkar khat pawh hi Isua tel loin ringtu hi a khawsa thei lo a. Chuan Isua chu kan rintu min siamsak a, kan rin theih nan min tanpui a, amah chu a bul leh a tawp a ni e tiin vawiinah hian sawi ila a fuh theiin ka ring. Chuan vawiinah hian kan zah mai hian Isua Krista chu kan innghahna, kan lungpui a hnen inhlan tawp a, amah thawhpuitu atan inpe turin kan insawm mawlh mawlh a ni. Chutia nih chuan englai chu nge kan lo tih ve tur ni ta? Krista hnena nun hlantute Pathianin a hmang thin tiin sawi dawn ila, vawiin a chung zawng zawng kan sawi velah chuan Krista hnena nun pumpui hlan phaltute Lalpan a hmang thin. Bialmudia chanchin chiangna tlar khatah chuan hetiang hian a awm a, Henry Varley an tih chuan Pathianin a tana nunna leh chakna zawng zawng pe phaltute nun chu a hmang thin a ni tih Bialmudian a a sawi. Henry Varley-a thusawi Bialmudian a lo hriatin ngun takin Bialmudia chuan a ngaihtuah ta a. Pathianin mi lian a thlang lo va, mi hausa kher a thlang lo va, mi chak kher a thlang lo va, mi ropui kher a hmang lo va, a nun zawng zawng petute a hmang a nih chuan kei pawh ka nun zawng zawng hi pe ve ila, Lalpa hian a hlan vel a min hmang ang tih rilru puiin Bialmudia chuan Lalpa hian a nun zawng zawng a hmang a, chutih chuan Bialmudia chu Pathianin a hmang ta ni tih hi a inziak a tha ka ti khawp mai. Chuvan Vania hian nang leh kei pawh hi chu mi nun kawngah chuan enge kan tih ve tur ni ta? Pathianin mi hausa a thlang dawn sela nang leh kei hi min thlang kher emaw chu? Pathianin mi fing leh mi thiam te thlang dawn ta sela nang leh kei hi min thlang kher emaw chu? Mahse Pathianin mi hausa te mi fing te thlang kher lova a hnena inhlan duh apiang te a hman thin avangin nang leh kei pawh i Vania min hmang a, kan thawh hona, kan tan hona, A ruahtui mal khat te te lo tling khawm chu luipui siamin tui finriat a siam thin ang khan Lalpan thil ropui tak thawk turin vawiinah hian min thlang hi a ropui hle a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Pathianin mifing leh mithiam i thlang dawn sela vawiin hian ka tel lo viau ang tih ka ring thin. Nichin lawk khan Resi-ah lehkha ka zir a ka thiam theih loh thu rei lo te ka sawi a. A, Maths, Mathematic kan tih phei chu kan thiam thei lo khawp mai a. Pawl sarih kan zir lai hian chu sin ka kal ve a, kan zirtir tunuin pathum hun thum min han tia, rang fe mai hian pasarih kan tia a, kan zirtir tunu chuan a awih lo khawp mai a, tung tung li min tih lai hian khuthnih ka lo tia, an awih lo chiang khawp mai a, paruk tih la ka awih zawk ange tia chutiang mi chu ka ni a. Chuan Pathian thu leh Bible school ka zirna pawh hian ka thiam theih nei ka hre lo. Mahsela ka bei ve tlat mai a, a ka ti ve tlat zel mai a, chumi atan chu ka hun hi ka hmang ve tlat zel mai a, a tawpah chuan a ka lo hlawhtling ve leh thin. Le chutiang bawk chuan vawiinah kan rawngbâwl hna pawh hi nei ka hria. Mi chu rawngbâwl hna atana a inpek tlat chuan, chu rawngbâwl hna a din ngheh tlat chuan. kan Pathian chuan a hmang mai thin, kawng engemaw ah mal a sawm mai thin ni hian ka hria a. Chuan kan nunna kan hun kan neih engkim mai hi Lalpa hnena kan dawn a nih avangin amah va nung che khawsa te hian Lalpa hria kan nuna kan chet a kan khawsak chuan Lalpan mal min sawm leh thin a ni tih hi vawiinah hian i ngaihtuah leh hian u. A nih chuan chutiang ni tura thlan ni si hian enge kan nih ve thin kha? Krista ringtute chuan Krista anna kan nei tur a ni tih hi kan inzirtir thin a, mahse thil harsa tak a ni. Amaherawhchu tlem emaw tam emaw kan nei tlat bawk si. Alexander Ropuia kan tih hi kan sawi fo thin a kan hriat ka ring. Alexander Ropuia'n sipai tam tak a awp a, a chung zingah chuan a fuh lo deuh te pawh an awm ve a nia. Zan khat chu a hnenah sipai enkawl thei lo hi an rawn hruai a, tichuan Alexander Ropuia chuan, I hming tu nge? a an ti a, chu sipai chuan, Alexander-a a ti ve a. Tichuan Alexander-a chuan a hming ang pu sipai sual a hmuh chuan a thinherim lehzual a, thu pakhat a sawi. Zaninah hian i hming i thlak ang nge i nunzia i thlak ang? I hming i thlak lo nih pawhin i nunzia a thlak ang che, tiin a hawntir leh tan an ti. Levaina hian nang leh kei Kristian tih kan ni a, Krista hnungzuite tih kan ni a, Krista hnungzuite nih phu khawpin vawiinah hian kan mizia hi miten min chhiar, min thlir reng a, kawm dan zawng zawng an hai lo. Krista nunmawi leh chanchin tha kim a inhuan chak kan tia kan sakut kan veng a, an hmu emaw, an hria emaw tih hi vawi tam tak ngaihtuah tlak awm thin. Mihring lam intehna atang chuan kan tling lo va, mahse Krista min tehna atang te enge kan an ang? Thil pakhat lawm em em ka nih ve chu Bangalore a school ka kal laiin Aizawl panin ka chhuk thla thingrual hian Selina hotel pakhatah zan ei turin ka lut ve a, ka va thu ve chawt a, intin kual deuh mai hian hotel nei tunu chu a lo kal a, ka pu. Pastor i ni ti rawh min rawn ti a, ka ngo khi reng mai a, engkim a chhan chi a ni ang ka ti a, chaw chu va la lo kal leh a, ka pu rawngbawltu i ni ti rawh min rawn ti leh a, ka la chhang ngam chuang lo a, tichuan a lo kal leh chu a nga ti nge ka ti a, i ni ngei ngei ang min rawn ti ve ringawt mai. Chuta tang chuan engmah inchhanna leh inbiakna awm lo mahsela, Aw, Lalpan a rawn bawltute hi engemaw kawng te chuan min lo chei mawi ve ni maw? Kan nunah hian engemaw hi miten hmuh tur an nei ve mi niang aw tih hi ka ngaihtuah a, keimahin Pathian lamah chakna eh ka insiam chawp ve a. Le kan sawi tum tak chu nang ringtu, kei ringtu, kan khawlai nun, kan khawsak nun, kan nunzia, mite min hmuh loh a kan nunzia zawng zawngah hian Krista ringtu kan nei Krista mizia kan pu em tih hi vawiinah kan ngaihtuah tan ka duh em em bawk a ni. Le intlansiakna vawiinah kan tlan a ti a, kan kan hma intlansiakna man chel taka tlan zel turin min ti. Vawiinah kan tum ang kan beisei angin hetah hian kan la kal lo a nih pawhin kan hma thil awm chu chel taka kal zel turin kan inbuatsaih a van pawimawh em. Pavel Paulos an tih chuan hetiang hian a ziak a, Russia rama ringtute chu tih duhdahna hmangin an rinna fiahin a awm a. America rama ringtute ve thung erawh chu zalenna hmangin an rinna fian a awm a ni, a ti. A dik ang em? Vawiinah hian America rama ringtute u zalenna hmangin in rinna hi fiahin a awm em? Ringlo mite kara ringtu chuan tih duh dahna an tawk a kan khawngaih a, mahse vawiinah keini zalen taka kan awmnaah hian a kan lo chak phah ve tih hi kan ngaihtuah tan ka duh em em bawk a ni. Kristian an lo zalen apiangin an dai thlang a. Tawngtai an thlah thlam a, chak loh nan a phuar vel thin. Mahse Kristian te min an nek chiap a tih duh dah an tawh apiangin an tawngtai tam a, an inbuatsaih a, nasa takin an ti thin. Vawiina inkhel muala inkhel te pawh an thlir thuak ila, intlansiakna intlansiaktute pawh an thlir ila. Intlansiak tur a nia vang nasa takin an practice a, an insum a, a theitawp chuan tlan khan an hlawhtling thin a. Mahse intlansiak tur lo anga an awm a, an in an inthlah dah, an inngaihsah loh chuan anmahniah a chak lo thin, an chak lo thin. Kan zalenna hi hnung. lohna leh rinna chak lohna atan min siamtu ni lovin kan zalenna hi chakna min siamsaktu atan vawiinah hian i hmang u hmiang tih kan insawm duh em em bawk a ni. Le chuvang vawiinah enge kan rin, enge kan sawi thin, Lalpa hman tinge kan tawngtai thin kha intlan siaknaah chuan rinna a din ngheh kan mamawh a ni. Kan rinnaah chuan nghet taka kan din hi a pawimawh em em a ni. Bohemia rama Kohhran siam thatna mi ropui an sawi thin John Huss chanchin hi a ropui ka ti fo thin. Ani chuan Bible hi sual thei lo, rinna leh thil tih teh na kawnga thuneihna sang ber a ni tih a sawi avangin khai hlum tur, tih hlum tur in a awm a. Kum 22 mi a niin mei a hal hlum tura rorel sak in a awm a. Tichuan hal hlum a awm hma hian A, i rinna phatsan la, tichuan kan hal hlum lo ang che an ti a. Mahse an ti nge a ni chuan a sawi. Ka ka a ka sawi chhuah ka rinna hi ka thisenin a nem nghet dawn a ni, ka thisenin a nem nghet dawn a ni a ti. Vawiin engthu te kan sawi chhuah ve thin kha, kan Bible hmangin engthu te kan puan chhuah ve thin kha, kan thisen hian, kan nun hian a nem nghet ngam ve aw. Ani chuan John Huss-a chuan a ka sawi chhuah Bible chungchang chu a thisenin a nem nghet a, vawiin ni thleng hian kan entawn a la nih chu. Vawiinah kan rin avang hian engchen nge kan tih loh ngam ve thin kha? Kan rin avang hian engchen nge kan nghei ngam ve thin kha? Kan rin avang hian eng chiang nge kan tawng hi kan suih ve thin kha? Kan rin avang hian eng chiang nge kan mit hi kan khen ve ngam ve thin kha? Kan rin chu kan thisen, kan mizia hian a kheng bet ve ang a, a puang chhuak ve tur a ni dawn lawm ni? John Huss-a chu a thlem mahse kan thlem theih loh vangin 1045 kum khan, 1045 zun ni ruk kum, zun ni ruk khan German ramah Pathian hnenah a nun a hlan ta ni tih kan hmu a ni. Vawiinah kan piantharna te, ringtu kan nihna te Lalpa'n a hria a, chu mi nun kawnga kan khen ve tur, kan nun leh kan thisenin a nem ve turin thil tam tak a awm thin a ni. Hele, kan hun a rei ta viau mai a khi, ka hnung a ding leh tur hi hmai zawm tawh khawp mai a, hun tih tawp lam kan hnai tawh a. Vawiinah Isua hi min khawngaihtu a ni a, mahse nakinah kan ro min relsaktu tur a ni. Vawiin Isua hi malsawmna min thlentu a ni a, mahse malsawmna min thlentu ngei chuan nakinah kan thil tih ang zela ro min la relsak hun tur hi kan rilru awm bawk sela tih hi ka rilru a lian thin khawp mai. Vawikhat chu sakawr chungah nausen pakhat hi an dah a, chu nausen chu sakawrah a chuan mek lai chuan sakawr chuan eng emaw ral a khel sual a, a tlan ta vak mai a. Chutianga nausen sakawrin a tlanpui chu tlangval pakhatin a hmuhin theihtawp chuan a va um a, tichuan chu sakawr chu a va chelh ding a, nausen chu engmah ti lo tein chu tlangval chuan a chhan chhuak a. Tichuan chu tlangval chu a lo sei lian a lo thang lian zel a, a khawvel nawmna a lo pil bo ta a tawpah chuan tan in a tang a. A chungchang thu court ah rorel tur a niin court hma a va ding a. Court a roreltu chu an en a chu tlangval chuan a tet laia sakawr laka chhan chhuak tu kha a ni tih a hriatin chu court roreltu hnenah chuan tlangval chuan ka pu Khawngaih takin sakawr chunga mi chhan chhuah kha ka la hre reng a, vawiinah pawh hian min chhan leh ta che a va ti a. Mahse chu court roreltu chuan engtin a lo ti? Tlangval, a pawi khawp mai. Hmaiah khan ka chhan chhuak che a, tunah erawh chuan i chungchang reltu tur ka ni tawh e, tiin a lo sawi tih Warren Webb-a Meet Yourself in the Psalm tih lehkhabuah thuma hruai a ziak a, ka rilru min khawih khawp mai. Vawiin kan Pathian chu min khawngaihtu, mal min sawmtu, min duhsaktu, amah vang kan nung kan che kan awm a rawn kan bawl a. Mahse chu khawngaihna chu engtin nge vawiin i hman? Rawngbâwl nan nge i hman? Engtia nun nan nge i hman? Rawngbâwl nan kan hmang em? A chung zawng zawng chu nakinah kan record chu Lalpa hma pharin a la awm leh dawn a. Chutih hun chuan min khawngaihtu chu dik taka ro min relsaktu a ni tawh dawn a. Vawiina malsawmna min thlentu chu kan chungchang reltu tur a ni tawh dawn a. Vawiina rawngbawlna hun zau tak min siamsaktu chu kan chungchang reltu tur a ni tawh dawn avangin nang leh kei hian eng nge vawiinah kan mamawh le? I ngaihtuah nawn leh teh u. Chuvan Abraham ang khan a rin awm, rinna awm lo ah pawh Pathian ring tlat mi kan nih hi kan van mamawh em? Job ang khan dawh thei taka Lalpa hnena lawm thusawi fotu kan nih a van mamawh em? Joseph ang khan nekchelna karah pawh a dik lo takin tihna karah pawh nun thianghlim taka vawngtu kan nih a van pawimawh a van pawimawh em? Chutiang bawkin kan Bible chhiara kan huang khan Mosia ang khan sual nawmna rei lo tea a nawm ai chuan Pathian rorelna lo thleng leh tur chu thlir a kan khawvel hun hmangtu tur hi kan nih avan pawimawh em? Chutih rualin Gideon anga a he khawvel chakna lo Lalpa chakna hmanga ral pantu kan nih avan pawimawh dawn em? Davida ang hian tanpuitu kan mamawh ve leh dawn a, Davida pawh kha lal ni mahse tanpuitu a mamawh thin. A, khawi lam mi nge mi tanpuitu lo thleng ang, tlang lam te kha thlir ve thin a mang ang ve thin. Mahse tawpah khawi te nge tanpuina hmuh kha? Min tanpuitu tur chu Lalpa leh van siamtu hnena mi lo thleng ang a ti a nih kha. Vawiin ane khawvel hian tanpuitu te kan nei chang awm bawk thin mahsela chatuan daih min tanpuitu tur chu Lalpa lei leh van siamtu hnena mi hi a ni tih i hre reng ang u. Chutichuan Daniela anga hlauhawm lo thlen pawh tawngtai ngamtu kan nih a pawimawh a. Andaria anga harsatna tam tak lakah pawh Krista hnena mite hruaitu kan nih theihna turin vawiinah theihtawp kan chhuah a pawimawh a. Rawng kan bawl a kan bei kan tih mek lai pawh min en tlattute tana tawngtai sak thei turin Stefana nunte kan zir nawn leh thin a pawimawh thin. Levuan hian tihsual tam tak te, tihfuh loh tam tak te kan nei a nih tawh pawhin Paul angin hnung lama thil awm te chu tlansan a, hma lama thil awm te chu a ban a ban tal tal a, Isua kan rin a siamtu leh tifamkimtu lam chu en a, kan hmain tlansiam a lo awm turah hian theihtawp chu a tlan zel turin vawiinah hian kan insawm lo ni e. Lalpan kan zat dama insawm sa rawh se. Amen.